Crusade zan khatna in hruai thlengtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu thianghlim chhiarna ka nei ang e. Chanchin tha Johana ziak bung 18 chang 37. Johana bung 18 chang 37. Tin Pilatan a hnenah, Chu lal i ni elo? a ti a. Isuan, Ni e, Lal ka ni asin. Thutak hriattir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thutaka mi apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan Malthar min sawmsak rawh se. Amen. Zanin hian Crusade tan zan a ni a, kan Crusade thupui hnuaiah thupui te vuah ka duh a. Kan thupui atan Isua lo kal chhan pali tih a ni dawn a ni. Lal Isua lo kal chhan thil tam tak zinga pali la chhuakin thlarau lam chaw kan ei dawn a nih chu. Isua lo kal chhan tam tak zinga a pakhatna chu rawngbawl turin a ni. Chu chu Marka bung sawm chang 45 ah kan hmu a. Mihring fapa hi rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo. Rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana nun pe turin a lo kal zawk a ni. Van ropuina kalsana Lal Isua khawvela a lo kal chhan pakhatna chu Rawngbâwl saka awm tûr ni lovin amah ngei kha rawngbâwl tûrin a ni. Hei hian Pathianin khawngaihna hmanga min chhandam chhan min zirtîr nghâl a. Pathian khawngaihna hian vânkai atân chauh ni lovin nitin nun kawnga amah Pathian rawngbâwl tûrin min chhandam a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kan ramah lungchhiat thlak em em mai chu chhandamna fiah, chhandamna chang, min chhandam chhan hre fuh tawh lo ringtu kan tam lutuk hi a ni a. Sual rawngbâwl turte, sum rawngbâwl turte ni lovin amah Pathian rawngbâwl turin Pathian khawngaihna chuan kan tih tel lovin min chhandam a ni. He Pathian min chhan dam chhan hre chiangtu Josua chuan ti hian a lo sawi a, Bung 24 chang 15 ah, Kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni. Engvang nge Kanaan ramah khan Josua khan sum rawng emaw, Eng emaw mai mai rawng ni lova Lalpa rawng bawl a tum. Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni a lo tih kan tih chuan Pathianin sal atanga a hruai chhuah chhan a kha a hre fiah. Sual rawng bawl leh tur te, sum rawng bawl tur te ni lovin amah Pathian rawng bawl tura hruai chhuah chhandam ka ni tih a hriat chian avangin Josua chuan, Kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a lo ti a ni. Ka sawi fo thin. Min chhan dam chhan khawngaih rawngbawl hna thawhna kawngah ringtu hi ke a pen loh phawt chuan keima lam hi hlimin lawm thin mah ila ka chungah Lalpan lawmna a nei ngai lo. Lalpan ka chungah lawmna a nei a, ka hringnun pawh hlimna leh lawmna tak tak hmanga chhun kha a nih theih nan chuan min chhandam chhan khawngaih rawngbawl hna thawhna kawngah ringtu hi ke a pen a ngai. Paula nunah pawh ropui em em mai chu a nunna aiin. Pathian chhandam chhan rawngbawl hna kha a ngai pawimawh zawk. Chu chu tirhkohte thiltih bung 20 chang 24 ah kan hmu leh ta a. Lalpa Isua hnen atanga ka hmuh, khawngaih rawngbawl hna hi thawk zo phawt mai ila, nun pawh thlak hlelh tlakah ka ruat lo. Paula chuan a nunna aiin Pathian chhandam chhan rawngbawl hnathawh kha a ngai pawimawh zawk. A nih leh chu min chhandam chhan khawngaih rawngbawl hna chu engtin maw kan thawh a? Rom bung 12 chang khatah kan hmu ta a. Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni si a. Chhandamtu Pathian rawng chu engtin maw kan bawl ang? Pakhatna chuan taksa hlanna in a ni. Taksa hlanna chungchangah hian Mizo khawvel hi kan kal sual nasa a. Camping chhuah vel eh hmanah chuan chutian ka nung a, tunah chuan chutian ka nung tawh ang tih vel hi inhlanna kan ngai a ni. Kha kha ngun takin chik la sual puanna leh thutiam a nia. Bible-in taksa hlanna inhlanna ze dik a sawi reng reng chu mahnia mahnin thu neih loh ngamna hi a ni. Ka taksa, ka taksa duh dahna hman tawh lohna ram a ni. Lalpa ropui rawh se. Chu inhlanna ze dikah ringtun taksa Pathian tan a hlan a, khawngaih rawngbawlna a thawh phawt chuan chu mi chu khawvelin lawm lo mah sela Lalpan kan chungah lawmna a nei thin. Lalpa ropui rawh se. Ka sawi fo thin, Pathian kan chungah a lawm loh phawt chuan chu chu nei ila kan tih zawng zawng hi nei thei mah ila kan hlim chuang lo. Lalpa kan chunga a lawm ve thung chuan kan duh chu sawi loh, kan mamawh nei pha lo kan nih pawhin hlimna leh lawmna in Lalpan min chhung khat thin. Pathian ropui rawh se. Hlimna tlachham Kristian ni lova, lei lawmna aia lawmna ropui van lawmna hmanga i hringnun Lalpan a chhun khah thin theih nan taksa duh dan dana taksa hman sim rawh. Chhandamtu Pathian duhzawng tih nan i taksa kha hmang rawh. Mahni duhdana nun tawh lohna ramah ke i penah Pathian thuneihna hnuaia i kun luh phat chuan Lalpan a rawngbawltuah chhiar chein a thuruk a hrilh ang che anga vanlawmna in i hringnun a chhun khahsak thin ang che. Ghana pakhatna kan duh tawk ang a, Isua lo kal chhan a pahnihna chu mi bo te zawnga chhandam turin. Chu chu Luka bung 19 chang sawmah kan hmu ta a. Mi bo te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni. Helaia mi bo a tih hi tute nge? A pakhatnaah chuan nun nei lo, piang thar lo zawng zawnga kha mi bo. A pahnihnaah chuan piang thar sia tisa dan zawmtu kha mi bo. A tia te chu an ni. Chu mi bo zawnga chhandam chu Isua lo kal chhan a ni. Mi bo te zawnga chhandam tura lo kal Lal Isua hian zana kan fiah ka duh em em chu, chu mi bo zawn chhuah nan chuan i aw rawl a mamawh, i taksa a mamawh a, i neih thil kha hman a duh. Pathian ropui rawh se. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai chu min petu atan chiah Pathian kan duh a. A hmangtuah a tan dawn chuan nu tawh khirh, pa tawh khirhah kan chhuak. Bible hi ngun takin chik la, a fate malsawmna petu nih chauh hi Lalpan a duh lo. Min pek malsawmna kha mi bote zawn chhuahna atana Lalpan hman a duh. Pathian min fakin awm leh rawh se. Chu chu Luka bunga pawh khan fi em em in a lo lang a. Lal Isua chu zingah dil kam ah a kal a. Chanchin tha rilṭam tuihalte chu an lo pung khawm a. Vaukamah chuan lawng ruak pahnih a hmu a. Petera lawng zawkah chuan a chuang ta a. Chu mi hnuah chuan lithuk lama tawlh luh a dil a ni. Ngun takin lo chik la, kha lawng hmang lo khan Isua'n mi rilṭam tuihalte kha chanchin ṭha a hrilh thei em? Kha lawng hmang lo khan mi bo zawnna kha Isua'n a thawk thei em ti la, thei lutuk. Engatinge mi bo zawnna atana Petera lawng kha Isua'n a dil kher? Engvang nge hmansak a tum kher kan tih chuan zankhua lo hlawhchham tawh Petera kha Lalpan hlawhtlinna pek a duh. Lalpa ropui rawh se. Mi bo zawnna atana kan awrawl kan taksa kan neih thil Lalpan hman a tumna chhan chu min tih Pathian mi hnuai hnunga min siam a tum vang ni lovin tam zawk malsawmna min pek a duh vang a ni tlat. Hallelujah! Chu tam zawk malsawmna i dawn chu Setana hian a hlau em em. Chu mi avang chuan ui kawmna in i nunah a thawk a, phal lohna in i nunah a thawk thin. Kha mihring hlui hnathawh ramhuai che vela kha rap betin kalsan rawh. Mi bo zawnna atana Lalpan i neih thil, i awrawl, i taksa a hmang thei a nih phawt chuan a lawmna lawmman khi rorelna nia chauh a ni lo. He khawvelah pawh hian Lalpan min pek a tiam tlat. Lalpa fakin awm rawh se. Petera lawng chu a hman sak a, ka duh em em chu a ngaiin a pe let lo, sangha tam tak nen a pe let a ni. Lithuk lam panin in len te deng rawh. Kan thianpa phei chuan a lo va hmu nge mawni a phun nuah nuah a. Tun khawvar tawh hnu lithuk lam tih dil leh sangha chanchin pawh hre lo lutuk. Hu awih dawn lo ila zui tu ngah ve phian sia. Hun nuah nuah chung chuan len chu a deng a, a vawrh pawh hi a vawrh thla paih lo, a vei vawrh vel a ni thei. Se Bible kha ngun takin lo chir a, sangha tam tak a khuh a, len te pawh chu a chat ta pheuh pheuh a. Ka duh em em chu lawng ruak a hman sak a. Sangha tam tak nen a rul let. Changper panga leh sangha pahnih a hman sak a, bawmrang sawm pahnihin a rul let. Changper sarih leh sangha tlemte a hman sak a, bawmrang sarihin a rul let. Mi bo zawnna atana Lalpan i neih thil hi a hmang thei a nih phawt chuan tam zawk malsawmna hmangin i hringnun hi Lalpan a tihhlim sak ang che. Ghana pahnihna pawh kan duh tawk leh ang a. Isua lo kal chhan a pathumna chu mahni duhzawng ti tur ni lovin amah tirtu Pa Pathian duhzawng ti turin a lo kal. Chu chu John-a bungruk chang 38 i chhiar chuan i hmu ang a. Mahni duhzawng ti tura lo kal ka ni lo. Min tirtu duhzawng ti tura lo kal ka ni zawk. Hei hian mahni duhzawng ti tura chhandam ka ni lo, Pathian duhzawng ti tura chhandam ka nih zia min zirtir nghal a ni. Lalpa ropui rawh se. Mahni duh duh dana tal leh turin Pathian khawngaihna hian a chhandam lo che a. Pathian duhzawng thil tha ti tang tang, ti hram hram, ti fan fan turin Pathian khawngaihna chuan kan tih tel lovin min chhandam a ni. He Pathian min chhandam chhan, Pathian duhzawng tihna kawngah ringtu hi ke a pen phawt chuan, Ringtu tawngtaina te, ringtu fakna te hian Lalpa a ti che thin. Hallelujah! Chu chu Johana bungkua chang 31 ah khan kan hmu ta. Lal Isuan piantir ta mit bel mit a tih var sak a. Chu mit var chu Farisai ho khan an buaipui a ni. Buaithlak deuh chu a del laiin an buaipui lo. A var ta cheng an buaipui a. A tawpah chuan chu mitdel lo var ta hnenah Farisaite chuan, Sabbath a ngaih pawimawh lo avangin kha pa kha Pathian lak atanga chhuak a ni thei lo, an han ti a. Mitdelin Farisaite a chhanna mawi ka ti em em chu. Pathianin misual thu a ngaithla thin lo tih kan hria. Nimahsela mi tu pawhin Pathian a ngaihsaka a duhzawng a tih chuan chu mi chu Pathianin a ngaithla thin. I tawngtaina te, i fakna te, i thil tih tinreng hi Pathian tichetu a nih theih nan chuan mahni duhzawng ni loin tute emaw duhzawng pawh ni loin Pathian duhzawng a tih a tihna kawngah ke i pen a ngai. Chu Pathian duhzawng tihna kawngah ringtu hi ke a pen phawt chuan i tawngtaina mawl deuh pawh hian Pathian a ti che ang a, sual leh ramhuaite hi khurin a tlanchhiat tir dawn. Lalpa ropui rawh se. Hman kum kan kawthlangah rawngbawlin ka zuk kal a, ka hmaa rawngbawltu pakhat lut chanchin kha min hrilh a. Pa pakhat hian a fanu ramhuai man kha a rawn hruai a, ka pu min tawngtai sak. Ani leng tur pastor quarter atanga chhuak tawh tual zawl an intawk a ni. Inchhungah luhpuiin tha takin a tawngtai dawn emaw tihna ka lai. A tual zawlah chuan a bei ta mai a. Amah maw ti aw, a beksam pahniha hruai a. Nang khawchhia chhuak a thing chhuak nawlh e ti. A tih dan a mawl mang, a tawngkam hman a ropui chuang lo. Mahse a tawngkam hman mawl te leh a tih dan mawl mang te khan Lalpa ti che a. Sual leh ramhuai kha khurin a tlanchhiat tir tlat. Kan ram hian van kai tur mi piangthar chuangah tawh Pathian ti che thin mi piangthar a tlachham. Enga tinge van nun ka neih tawh hnuah ka tawngtai te, ka fakna te, ka thil tih hian Pathian a tih chet ngai loh le? A chhan chu min chhandamtu duhzawng aiin ka duhzawng ka ngai pawimawh a. Pathian duhzawng aiin tute emaw duhzawng kha ngai pawimawhin ka zawm tlat. Chu chuan ka van nun kha ti bovin ti chhe miah lo mahsela, Pathian ka tih chetna tur kawng a dal tlat. Chu chu thufingte bung khat, chang 24 atanga 28 i chhiar pawn i hmu leh chat ang a. Ka ko cheu a in duh lo, ban ka phar a in en duh chuang lo. In manganna thawnga lei vir anga in chunga thlen hun chuan ka nuih san ang che u. Min ko vang a, ka chhang lo vang che u. Min zawng anga ka hmel ni lovin ka tukhum ka chhawn ang che u. Mahni duhzawng aia Pathian duhzawng i ngaih pawimawh ve thung chuan i tana Pathian thu chiam chu eng maw? Jeremia 33 chang thumah, Miau la, ka chhang ang che. Lalpa ropui rawh se. I thiam chuan a ti lo hi a van neih thlak a nia. I thiam chuan ti vai se chuan tawngtai thiam te hi zir nawn a ngai ang. Mahse, nangmah duhzawng aiin Pathian duhzawng ngai pawimawh rawh. Tute emaw duhzawng aiin Pathian duhzawng ngai pawimawh rawh. Chu kawngah ke i pen tang tang, i pen fan fan, i pen hram hram chuan vankai tur mi piangthar chauh ni lovin Pathian ti che thin mi piangthar i ni ang a. Khawvel tangah pawh mi hlu ah Lalpan a siam ang che. Hallelujah! A nih leh kan ti atana Pathian duhzawng chu eng maw? Tam tak zinga pakhat te zan hian kan sawi chhuak ang a. Thawnkhat Thessalonika bunga chang 18 ah, Engkimah lawmthu hril rawh u. Krista Isua chuan chu chu in ti atan Pathianin a duh a ni. Kan ti atana Lalpan a duh chu eng maw? Engkima lawmthu hril. Mit tha i nei avang ten lawmthu i sawi ngai em? Beng tha i nei avang ten lawmthu i sawi ngai em? Tui hriatna in a neih avang te hian lawmthu i sawi ngai em? Natna te pawh tuar thei tura i la dam avang te khan lawmthu i sawi ngai em? I tih atana Pathian duh zawng hi thil har leh thil khirh chiam a ni lo. Lalpa mit tha vawiin thleng a min pek avain ka lawm e. Beng tha vawiin thleng a min pek avain ka lawm e. Ka kut leh ke pawh him dam taka chhiatna laka i ven avang hian lawmthu ka sawi e. Engkimah khan lawmthu han sawi teh. Chu kawng i zawh ngat chuan mak deuh chu i lawmna tur thil tam zawk hi Lalpan a peng che. Pathian ropui rawh se. I lawmna tur thil tam zawk hi Lalpan a tihsak thin ang che. Keini tunlai nula thenkhat phei chu mit awm chhan te an hre lo lutuk ui ka mit zim lutuk a, a chin awm lo chu ka hua nia. Mit awm chhan kha a zau leh zim a ni lo khaw hmuh a ni maw? Lian deuh awm se engmah hmu lo se nge tangkai. A awm chhan engkim fiah taka a hmuh theih avang khan lawmthu sawi rawh. Bible hi ngun takin chik rawh. Chu Pathian duh zawng ti thin te reng reng chu an lawmna tur thil tam zawk kha Lalpan a tihsak thin. Lalpa fakin awm leh rawh se. Ghana pathumna pawh kan duh tawk ang a. Isua lo kal chhan a palina chu thu tak hriat tir kha a ni. Chu chu Johana bung 18 chang 37 kan chhiarah khan kan hmu a. Pilata hmaah Isua chu a ding a, hekna chi hrang hrangin an hek a, inthurual hlei thei lo. A tawpah chuan inthurual takin lal ka ni a ti tiin an hek ta. Kan thianpan a lo va hmu nge maw ni, Pilata lah kha inti lal lutuk, inti lal lutuk, lal dang ngai thei lo, Pilata hnenah he pa hian lal ka ni a ti an han ti chiah chuan meng rum, lal ka ni ti a lo, Lal Isua lah chuan ni e a ti a. Pilata ti ngaihna hre lo lutuk chuan lal teh chu kan va tam zo zai ve a ti. Lal ka ni asin. Thu tak hriattir hi ka lo kal chhan, ka rawn pian chhan a ni. Van ropuina kalsana Isua khawvela a lo kalna chhan a palina chu thu tak hriattir hna thawk turin. Engvang nge thu thar te hriattir tura a lo kal lo? Engati nge thu tak hriattir tura a rawn piana a lo kal? Thu tak chuan a hretu apiang te nun kha sual bawi ata a chhuahtir thin. Lalpa ropui rawh se. Ka sawi thin, thu thar hian rilru a tihlim, sual bawi ata min chhuah pha lo. Pathian thu tak ve thung chuan mak deuh chu min ti hlim lo a, min ti na a nih pawhin ka sal tanna lak atangin min ti chhuak thin. Lalpa ropui rawh se. Chu chu Johana bungriat chang 32 ah khan kan hmu ta. Thu tak in hria anga thu tak chuan bawi a ban ang che u. Thatchhiat dawng dahna bawi ata min ti chhuak thei. Hlem leh phakarna laka ta min ti chhuak a, min ti zalen thei chu thu thar ni lovin thu tak a ni. Lalpa ropui rawh se. Kan ramah thu tak lama beng chhungawng thu thar ngaihsak ringtu muhil kan tam lutuk. Facebook te kan en thin a, thu tak post paih chuan tlem lutuk. Vawiinah virus kai thar mi chu zat Indian awm tih vel post paih hi chuan tam lutuk. Thu thar post paih, thu thar puang paih, thu tar thu thar hriat chak a, chhungkaw chawhmeh hleina tur hmanga net pack thun ringtu muhil. Top up man te hi artui lei la kan tlei zawk. Vawksa te lei la maw. Tunlai tlangval thenkhat in tih theihna te kan ngaisang lo kha kei chu zan khatah sang nga man lo chu ka kham lo. Net pack chu zat zat hman rawh la. Changkanna tel lo lutuk awm. Ka sawi duh tak chu, thu thar hre turin kan beng a za. Virus chanchin hi Isua chanchin aiin kan inhrilh peih zawk. Kan muhil a ni. Bible hian mak deuh chu piang thar lo reng reng chu mi thi a ti a maw? Thu tak aia thu thar buaipui, chanchin tha aia chanchin thar ngaihsak, tisa dan zawm ringtu reng reng hi mi thi ti loin muhil a ti. Chu i muthilhna hmun ata chu thawhharh a hun tawh tak zet. A chhan chu chanchin tha hi puang duh mah ila rei puanna hun kan nei tawh dawn lo. Ngaihthlak duh mah la ngaihthlak tur a awm loh hun hian min hnaih. Pathian ropui rawh se. A mite lawr tura kan Lalpa lo kal lehna ni hian min hnaih. Chuvangin hun tawi te i neih kha muthilh nan, tisa dan zawm nan ni lovin, sual kalsan nan, chanchin tha thu tak puanna hun atana hmang thin ang che. Lalpa fakin awm rawh se. Thutak puan tih hi ka chauh a sawi a ni lo. Johana thawnkhat bungthum chang 18 ah ka duh em em chu, Unaute u thu chauhin in hmangaih suang u. Kan inhmangaihna chu thil tih leh tih tak zetin ni rawh se. Kan ramah thutak ka sawi paih kan tam laiin nun leh thil tih hmanga puang paih erawh chu kan tlem tlat. Davida nuna ropui em em chu Samuela pahnihna bungkua chang thumah, Pathian khawngaihna ka tih lan theih nan Saula chhungte zingah nung dam a awm an lawm em? Lal Saula chi thlah te kha engah nge Davida'n a zawn? Phuba lak nan a ni lo, Pathian khawngaihna tih lan nan. Davida chuan khawngaihna thu tak a chan a kha maw? Ka chauhin a ti lang lova, a puang lova, thil tiin a puang. Pathian hmangaihna thu tak, khawngaihna thu tak hi ka chauh ni lovin, thil pek chauh pawh ni lovin, i nun pumpui khan puan leh tihlan hna thawk turin Lalpan a ko che. Pathian ropui rawh se. Chu kawngah ke i pen phawt chuan i chungah Lalpan lawmna a nei ang a. A bika Pathian ngaihsakna hi i hring nunin a dawng dawn. I natna pawh Lalpan a natpui ang che anga, i manganna pawh Lalpan a manganpui ang che. Pathian ropui rawh se. Chutiang taka Pathian ngaihsakna chu i dawn i chan theih nan. Chanchin tha thutak aia chanchin thar sawi peih zawkna. Sual thurualpuiin muhil tawh suh. Chu hmun atang chuan tho chhuak la. I ka chauh ni loin, i neih thil chauh pawh ni loin, i nun ngeiin thutak hriattir hna thawk ang che. Thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.